Pathian tu thianghlim i ngaithla ang u. Hebrai bung sawm chang 34 Nimahsela keini zawng boral tura nungtawlh pawl ami kan ni lova, nunna humhim tura rin a nei pawl ami kan ni zawk. Marka bung 14 chang 32 atangin Chang 36 thleng hian Gethsemane huana Isua tawngtai. Tin, Gethsemane an tih hmun chu an thleng a, tin ani chuan a zirtirte hnenah, Ka tawngtai chhung zawng hetah hian lo thu rawh u, a ti a. Tin, Petera te, Jakoba te, Johana te chu hruai a, nasa takin a thla phangin a lo mang ang ta em em a. Tichuan, an hnenah, Ka rilru a lungngai em em a, thihna khawp hial a ni. Hetah hian awm ula in ring reng rawh u, a ti a. Tin tlemin hma lama va kal hlek a, lei a bawk khup a. Thei ni sela chu mi hun chuan amah pel turin a tawngtai a, Abba, ka pa, engkim i ti thei a, he nawi ka hnen ata la sawn rawh. Nimahsela keia thu ni lovin nangmah thu thu ni zawk rawh se, a ti a. Tlemin hma lamah a va kal hlek a, Lalpana thu tak mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. Thuma hruai pawh kan nei lo anga kan sawi chhuah mawlh mawlh dawn a ni. Hma lama pen hlek tih kha kan thupuiah kan hmang dawn a ni. Gethsemane huanah Lal Isua tawngtaina kan chhiar a ni a. Gethsemane tih hi sawr tuina tihna a ni a. Gethsemane huan, sawr tuina huan an tihna chhan chu kha huanah khan olive te, grape te an sawr thin a. An sawr tui tlawk tlawk thin a, chu sawr tuina huanah chuan kan Lalpa Isua Krista chu kan sualna ina sawr tui ve tlawk tlawk mai a. Amaherawh chu hmangaihna ngaihdamna hria thisen a lo far thung a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu kan sualna ina sawr zanah chuan Lal Isua hi a lungngai em em mai a. A inzep zo tawh lo a, ka lungngai em a, thihna khawp hial a ni, a ti hlawl mai ni. Hei mihring hian mang anna vawr tawp kan luh chilh tak tak chuan thian tha an hlu em em mai a, min venpuitu tur hi an hlu em em mai a. Min ngaichang rengtu tih an hlu em em mai a. Lal Isua pawh hian a lungngaih vawr tawp a luh chilh zanah hian amah hnem phak tura a beisei zual pathum, Petera te, Jakoba te, Johana te, he mite pathum hi the big three an ti a. Eng emaw thil lian tham deuh a tih dawn hian a zirtir 12 zingah pawh anni pathum hi a ko fal nalh zel mai a. He mi zanah pawh hian zirtir zingah rau rau pawh amah hnem phak tur atana a beisei zual pathum a ko fal a. Tichuan an lakah inthup thei tawh lovin, Ka lungngai em a ni, thihna khawp hial a ni, a ti ta tawl mai a ni a. Heta thihna khawp hial tih hi a tawng bul lamah chuan perilupos tih hi Greek tawnga a inziah dan a ni a. Chu perilupos tih chu sap tawngah chuan border tih te, periphery tih te lehlin a ni a. Mizo tawngah thihna khawp hial tiin kan letling a. A awmzia tak takah chuan border, thi leh dam inkar border ramri-ah thi vuai vuaiin ka lungngaihna hian thi leh dam inkar ramri ka kar tawn tawh a ni. Lal Isua a ti a ni. A lungngaihna in a men lo khawp mai a, a thlan thisen angin lian takin a far ta hlawl mai kha a ni a. He medical lam thlirna atang pawhin mihring hian lungngaihna vawr tawp tak tak an luh chilh chuan vun kua atang hian thisen a chhuak thei a. Mittui kua atang pawh hian thisen a chhuak thei a. Sawng dang awm miah lo pawhin nar te, ka te, zun te, ek te, beng atang te hian thi a chhuak thei a. Amaherawh chu mihring zingah chutiang ema lungngaihna chu tuar an la awm lo nia ngaih a ni a. Lal Isua erawh chuan a lungngaihna hi a vawr tawp tak meuh meuh a thlen tawh avangin a vun kua atanga thisen chhuak khawpin a vein chat thawt a khawpin kan sual vanga lungngaihna in a sawr mek a ni a, a manganthlak hle a ni. Min venpui ro aw a ti lawm lawm mai a ni a. Lal Isua dai mekah khan hlimna in hmun a chang tawh lo a, phurna in hmun a chang tawh lo a. Amaherawh chu hlimna piah, phurna piah Pa thuawi vanga hma lama a la pen hlek a lai kha a ropui lai chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mizoram Kohhran tam ber leh mihlim tam ber hi phurna tur kal kan ni. Hlimna tur kal kan ni. Kan nuam tihna ina a nawr kal Kristian rawngbawltu kan tam ber a. Amaherawh chu Lal Isua nungi kan zui dawn tak tak a nih chuan Lal Isua'n phurna in a thlenpui phak tawh lo ah khan A mihrinna ram atanga chakna leh peihna leh thathona pakhat mah awm tawh lohna hmunah thisen far khawpa hma lama la pen hlek ang khan Unautu Kraws kawng kan zawh dawn a, kan Lalpa nungi kan zui dawn tak tak a nih chuan hei khenawn leh rawh. I hlimna chinah Kraws a la awm lo. I phurna chinah khan Kraws a la awm lo. I nuam tih chinah Kraws a la awm lo. I beih chin piah lamah, i phur chin piah lamah, i nuam tih chin piah lamah, i mihrinna in a beih a chak na chin piah lamah, a mawi chin mi chibai i dawn teuh na piah lamah, Chawimawina leh i hminga thatna tur piah lamah i mawi lohna hmunah tah ngei chuan Kraws a intan dawn chauh. Chu chu Kraws kawng awmzia a ni. Hla siamtu chuan On a hill far away stood an old rugged cross a ti a, old rugged cross. Kraws hlun tak chu a ding a saw ral tiang tlangah kan hla let lingtuten an let nalh thiam hle mai a, kraws hlun tak. Amaherawh chu old rugged rugged awmzia chu ṭi ṭo tihna te, bum bo tihna te a ni, old rugged cross. Chumi awmzia chu modern cross, tunlaina cross. Tlereuh cross, tarmawi cross, incheimawina cross ni lovin, sumdawnna cross ni lovin, old rugged cross, cross tar chi tauh, put phur awm lo zet mai a kha vawiin thlengin Lalpan a kawng pawh hi a la maintain lo a. He Kraws hi Lalpan a la chei mawiin a la chei par lo a, a thin ngaiin a la thing reng a. Chu Kraws thinpui peih mia chu Lalpan a zawng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan rawngbâwl dan te kan modern lutuk tawh a, kan changkang lutuk tawh a, Kraws kawng pawh hi kan metal thlap tawhin ka hria. Cross te kan chei hnum varnish kan hnawih thlep thlep tawh niin ka hria. Kan Lalpa erawh chuan mahni mawina kal pelin Jerusalem khaw ropuina leh hlimawmna zawng zawng hnung chhawnin ama thisena bual ran nuau cross rit zet mai amah ngei pawn a tlukpui rap rap a thihna tur cross Lalpan a pu ang khan Unautu, tuarna pumpelh leh helna kawng zawng lo a, kan Lalpana min hunna leh min kohna piang ah chuan phuarna chin piah lamah Lal kohna chhang tura hmalam pan tura Lalpana a koh Tlemin hma lama pen hlek a thlam ti senengin a far, ka pa he no hian mi pel lul rawh se, nimahsela theih lul loh leh keima thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se. Pa thu awina avanga hma lam pan ṭal ṭal lai hi a rau lai tak a ni. Gethsemane huan revival a nih chu. Phurna so chhuak a awm tawh lo. Nuam tina so chhuak a awm tawh lo. Thuawihna avanga hmalam pan luih tlat na kha. He thu ka chhiar apiang kal rilru awm ziah thin chu. Aizawl Chanmari khu kan lut nawn ngun khawp tawh a. Kan tum engzah luh nawnna ah nge ni ka chiang ta chiah lo ang. Zankhat chu ka lungphu dik lo nasa lutuk vangin thawpek ngaiin in lamah min buaipui luai luai a. Kan nun sana an en a chuan te dar a ri dawn. Kal chi ni lo tlat. Koran Secretary phone ila, Deputy phone bawk ila, Deputy pawh lo inbuatsaih thiam theih nan rik ru rum ngai lovin ti lawk ang aw a ti a. Kan aw mai dawn kha tawngtai leh lawmthu hril tel zelin ti rilru a rawn lan avangin la phone lo lawk teh. Tawngtaina kan hmang leh lawk phawt ange ka ti a. Lalpa rawn kan tum kha tawngtai pawh ka tawngtai hman lo, chhanna a lo thleng rang lutuk. Chhan a lo thleng rang lutuk. Chutah Pathian chhan a lo thlengah chuan thlan thisen anga far chung pawhin Lal Isua chuan a thihna tur lam panin hma lama pen, pen khat zelin hma lama pan. Paula chuan, Engatinge in ṭa in ṭa ka lungin tih chhiat? He Jerusalem-ah hian phuar chang ka huam lo a, thih ka huam a se em? An thihna tur lam panin an kal a ni. Nang pawh, i Lalpa hnung zuiin pen khat zelin Chanmari biakin hnaih ila, pen khat zela i pen chuan i pen thleng ang tih hi chhanna awm sa. Khawmaw ka zaka lau lamin an chawi kang teh u ka ti a. Ka ute nen an tang haw a, ka zaka nan lamin chawi kang a, ka thaw hlawp hlawp mai, ka lungphu dik loh zual a, ka khur zawih zawih mai. Khawmaw kan pen chhin aw ka tluk dawn chu min lo veng dawn nia ka ti a, pen khat kan pen a ka tha khur zawih zawih a lung a phu zawih zawih mai. Mahse pen khat kan pen khan Isua thisen far chungin hma lama pen, pen khat a pen, pen khat a pen zel. Khawmaw kamis kan la teh u, necktie an la teh u, kekawr an la teh u, ka tlu tur min lo veng pah bawk rawh u ka ti ka insiam mawlh mawlh a, chumi chhung zawng chu Gethsemane huan a Isua tlemin hma lama pen hlek a thlan tisain a far, ka pa hian a uia mi pel lul rawh se mahse i thu thu le a ri tlut tlut mai, ka insiam zo step ah min kuah chho a. Scooter hun lai a la nia, ka scooter hi lo veng ula ka inrah khalh zo lo aw, thlah ru ka tih velin thlah mai dawn nia ka ti a, ka u in mama side pawh i side thei dawn si lo engtin nge i ti ang a, side theih loh pawn a tluin ka dang a, Mizo te chu kan fel alawm, thusawi zawh chuan a lo intung mai ang ka ti a, kan rest tawh ka thlah ru leh ka ti a, kan tlan chho electric veng kan la awm lai a ni a. Kan tlan chho vak vak a, hma lama pen hlek a ri tlut tlut mai. Samsonan khawnge ka han thih chilh teh ang, heng serh tan loh leh mi bawlhhlawh ho hi kan thih chilh teh ang. Samsona mah in a thih chilh alawm mawle. Paula pawn a thih chilh alawm mawle. Lal Isua pawn a thih chilh alawm mawle. An thihna tur lam panin alawm hma lam an pen zel le. Kan mission ve hi thih chilh rawngbâwl hna nih dawn nih pawhin Lalpa ka rawn pen ve zel e. Chanmari biakin ka inkhalh thleng a, scooter side turin hun tha ka nei tawh lo. Petrol line ka off a, tluin ka dah a, a tung tung van neih ka ti a. Chanmari biakinah kan lut a, darnawn a ri tep tawh, ka kal chak thei si lo. Biakin zawl kan thleng a, biakin kan lut a, biakin pulpit step pathum kha ka hriat theih chinah ka dam chhung a, ka step kal kal a hah ber la ni. Step pakhat kan lawn a, a lung a rawn phu hlawih zawih zawih mai, ka thaw chham tawn a, ka hik chuai chuai mai. Mahse, hma lam a pen hlek. Nang chu thisen pawl a far hlein em? Pen khat ka pen leh a, Lal Isua pawh thisen far chu hma lam a pen. Pulpit ah ka thu hnawk a, mai a dar an ri bung a bung a, Lalpa ka lawm e, pulpit ka thleng thei e, ka ti lawm thu ka sawi mawlh a mawlh mai a. Hebrai ziaktu chuan nungtawlh te lakah Pathian a lawm lo a, I nungtawlh chuan nangmah lawmna reng ka nei lo ang. Nimahsela keini zawng boral tura nungtawlh pawl ami kan ni lo a, lawnna humhim tura rinna nei pawl ami kan ni zawk tih kha a ni. Chanmari biakin ah khawn testimony ka nei teuh ve mai, ka tan chuan khu biakin leh kohhran khu a hlu viau mai. Tumkhat phei chu revival meet kan nei a, lungte hi za chuang ka zung chhuak tawh a, lungte zung chhuak ve tawhin awm chuan nat zian hre mai ang a. Amaherawh chu tawngkamin ka intiam a, lungte zun chhuah vangin ka rum lo ang, ka ṭe lo ang, nikhua ka hriat chhung ka ṭe lo ang tih hi ka intiam kamna a ni a. Bathroom ah gamchha sehin ṭe chhuak hreh siin thlan far zawi zawi a, ka tuar hi a tam ve hle mai a. Chumi tum chuan lungte pahnih a lo nih vang a lo ni a, a na hle mai a, sera bawk luau tawh mai bawk sia. Ka thu thei tawh lo, awm ngaihna awm lo a na lutuk. Lalpa tun tum chu ka inhlawh dawn, ka inhlawh dawn. Ka thu thei chuang lo, lam tual ah khawn ka lam ang a, nangin lungte mi zun chhuah tir thung ang a, chuan lungte mi zun chhuah tir thei chuan lam hi ka sawi mawi vak ang a, mi zun chhuah tir loh thung erawh chuan i mawhphurhna hlen i hlen lo ah ka ngai ang a, lam chungchang hi vawi khat mah ka sawi ve lo ang ka ti a. Inhlawh nan ka lam ve ni chu. Kan kual a vawi thum chu ka kual ve hman a ni. Mahse nal lutuk tawh a, kual ngaihna pawm tawh lo. Biakin pawnah a vain ka vak chhuak tawh a. Mi chu taksa chetna vangin an vak chhuak a, kei erawh chu serh leh a chheh velna vangin a vain ka vak chhuak a. Biakin hnuai zun inah a vain step a ka vak thla, Lalpa ka inhlawh kha aw. Lam sawi mawi tur atana mi ko ve duh anih chuan kei chu ka luhlul i hriat em kha ka sawi mawi hlek lo ang mi zun chhuah tir loh chuan ka ti. Kan sanga thi thawt thawt a thlan i far zawih zawih man na em em rawmawl ka seh ngat ngat mai. Kawmawta rawn ri fawk mai mahse a in block zui leh hmak mai a pakhat ka ti. Lalpa tang dun leh ang, mission pui rawh kan ti a, thlan far zaih zaih an sang leh a, rawn ri leh fawk a thi nen zun nen rawn chawpawl ta hawk hawk a, Lalpa van nuam huau huau ve, a van man hlai aw ka ti, ye dam kher a rawngbâwl hi tum tur a ni lo. Mi tam tak chuan ka khuh kherh kherh ka rawn inkhawm lo mai ti. Ka hnap a tui per per thu ka rawn sawi thei lo. Hnap tui per per thu sawi thei lo ho hi vanram in lawm a te ngawt ang. Pencil bung bak in hlawh lo. Kan chhuan lam hi a nawi em. Sunday school training ka rawn kal lo mai nge hei ka rawn kal dawn ah ka khuh a nia. A na pawh ka tel a na dawn in ka hria. Nep a, nep i. Dam kher a rawngbâwl tum a ta che. Pathian pawhin a fapa a zuah bik hleinem. A fapa thisen luang karah puitu ngai ngawih ngawih a, Eloi Eloi lama sabachthani tanpui ngai ngawih ngawih a awm lai pawha nang leh kei atana kalsan Pathian avang hian keini pawh Kraws kawng i zawh nawm kan tum lutuk hi a dik lo. Kraws kawng hi maw zawhnawm kan tum lutuk hi Lalpan rem a ti lo. Hebrai ziaktun a sawi ang khan thing zaina ten an zai bawng a, meipui te an hmachhawn a, khandai hriam lam an hmachhawn a, mahse chuti chung pawh a pen khat mah nung tawlh tum lo ho. Hei Lalpan hla min pek ve zinga ka la duh ber pathum te zinga tel phak a, an nung tawlh lo. Tlem a rual u deuh chuan in thiam mai thei e. Sangni pahnih, Sangni pathum velah conference hla bu ah thalai hla bu a rawn tel ve kha. Kelvun sinin an vak vai, thing zai na in an zai bung. Meipui leh khan daih an hmachhawn, van lawm dar an khawng ri. Van khawpui lawm in an au lal nun nem a lung an dum zo ngei. Pen khat pawh an hnung tawlh lo, van lawm dar an khawng ri. 15 kum lung tha lo ka neih tan tirh kuma he hlai min pek a ni a. Khawdawngsei bialah camping vawi 17 kan bei zawn a, amahin camping vawi sawm chuang a zawnin kan nei tawh a chawlh awm hlek loin vawi 27 vawi 30 dawn a zawn char charin kan bei a, ka lungin a tuar ta a, ni khaw lo a ka tluk inchanna a ni kuang a kum kha. Chuan 98 kum thleng ka chu pulpit ah vawi engzat nge ni khaw hrelo a ka tluk. Biakin compound a ka harh hman chuan ka vak lawn a ka sawi lui a. Biakin compound pawn a ka harh chauh. erawh chuan ka vak lawn tawh bik lo. Mahse vawi khat mah inah hian ka haw lo Lalpa hmingin. Tiang chuan ka bei ve tang tang a. Kan zinga dam awm chhun ber khan ka peih tawh lo a tia a min haw san daih a. Ka ti member ho an khua si khan tlun hluah hluah drip an khai an vai mut thup mai a. Kei lung tha lo in tanna lo ni der tawh mai a, ni kawr rawlin ka tut a zauh zauh mai a. Pulpit ah lu a ṭek chhuai chhuai a, gam chhaiin ka lu ka ṭawn a. Sawi theih loh ai chuan ka tia in la ram baw tawkin gam chak rengin a nia thu kan sawi ni. Pulpit ah na chhawkna pathum ka tlar a minute 15 dan lek lek ah ka hmawm a. Deputy ka nei lo a. Counselling class la thei pawn awm lo a, speaker ka ni kawp a, soloist ka ni kawp a, counselling ka la bawk a, ti chung kha kan bei ngat ngat a, mahse kan hlen ve dawn hnai tawh ka hriat laiin an upa lo kal a, Pu Chhuante, hei kar leh a camp lut duh mi Sawmli hming pen rawn awm leh tlat mai ang tin nge niang a rawn ti a. Ka naute chu va en teh u. Tumah tho then awm tawh lo saw. Keipawh unconscious in hei ka awm tawh a min hmu a min hria. Sermon vawi khat a na chhawngna vawi mum thum hmawm ngaiin ka awm a ka lu ka tawn tawh a. Chuti chung chuan min ti lui leh duh ni chuan in thu ni rawh se. Amaherawh chu ka thu anga in ti dawn nih chuan hei chen ka naute hi hun harsa ah hian ka rawn chhohpui tawh a. Tih leh chu ka naute thu a awm rawh se. Amah zawng chu ka thuin ka thu awiin an awm a. Ka game leh dawn a nih chuan anmahni thu ni rawh se, anmahni zawh phawt loh chuan thu ka pawt chat duh tawh lo. Kal leh zel tur kan nia, kan naute rilru tih nat pawh ka hlau ve ka ti a. Chutiang sawi khawm bula ka lo nghak ang che u a ti a. Naute ho kha ka rawn tan in mutna hmunah hei camper 40 hming pen awm leh der tawh a. A tak tak hunah pawh chuan za kan chuan leh tho ka ring a. Zan i hial pawh kan kai leh mai thei. Eng pawh ni sen upa in ti hian min rawn hmu a, kan han sawi khawm ange ka ti a, hei min nghak a. Rilru chan ve ka duh lo, frank takin, huai takin in rilru dik tak min hrilh ula, hei in vaiin in tlu tawh a, kei in class nen, sermon nen, zai nen, engkim ka kawp chho vek a tawngtai kaihruai te nen. Kan kem leh ni chuan a tu maw ber hi chu kan thih tawh ka ring a. A thi ah hian tu pawh tang ila kei pawh nang ni a tu ber pawh tang ula ka sawi lawk duh chu pakhat a thih chuan pakhat che in ruang a zui ang a, camping i sermon vawi khat pawh kan chawl phah lo ang. A thi a nangmah ka tang dawn ta la tih ngaihtuah chungin kem leh in la chaw em? A mal te tein midang rawn miah loin in rilru dik tak min hrilh ru ka ti. Ka zawt ta vek a, tlun hlarh hlarh chung khan kan hnung tawlh lo ang, a tawp kan thleng ang, a thi ah tang mah ila a tawp kan thleng ang, an vain an ti ni. Kha mi tum ang reng reng a ka lawm ka la hre lo. An nat avangin ka lawm a ni lo a. Thi an huamna kha ni ka ropui ka ti em em chu. Chuti chu nih tawngtai ang aw ka ti a, tawngtaina ka hmang a. Tawngtaina ka hman lai chuan hla pali Lalpan min rawn pe thawt a, mai chung zinga pakhat chu nia pen khat pawh an hnung tawlh lo. Meipui leh khandai an hmachhawn, van khawpui lawmin an au, Lal nunnem a lung an dum zo ngei. Lalpa lung dum zo khawp, van lawm dar khawng ri bul bul khawp a rawn bawl tur chuan maw kan Lalpa Krista tuar na tawngpuia thi chil huama inpekna chauh hian van khawpui van lawm dar khawng ri bak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan rawngbâwl dan that chhe lutuk te. Himpial puala van kai tum te, Mampiak puaka thlantui em pawh a la far lo, thisen far khat em pawh a la far lo a, van kawt thlir mawiah min rawn zawn chuan lal thuthleh kiangah min rawn hmu ang te, zak miah a lo kan han sangam te. Martar kha ti zo zai zingah Isua hnaih bera thu tura hla han sak te, awve ka chu zai pawlin an rem alawm. Ka nu ka ti ul teuh a pulpit ah ka mit tui far hial a, van kawtthler mawi ah khian min rawn zawm chuanin Lal Thuthleng kiang ah min rawn hmuh a, a va pui em martar kha ti zat singa sing tam tak zingah Isua hnaih berah chu ka address tur aw ka lo thutna tur aw tia a phuah ang a mi ropui ka ti lutuk an sang a mi ropui ka ti lutuk ka ti chuan An zai mek la kan hawi chhuak a satu te ka va en chu oi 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 ka hmel hriat an awm teuh. Chuan ni chuan inkhawm peih lo te. Sunday school training that chhe lutuk te, engkim a tlai ziah te ka va hmu chawt a si. Hnuk an ulh an tawp chiang mai mai khawp a, in zah thei lo va tih mai ka duh. Dawt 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 va tih mai ka se pulpit atang em a va tih chu rem si. Hla te kan sahuai lutuk a, sahuai hi chi hniah awm a nih hi. Sahuai tak tak leh hla sahuai a taka inpep mang si lo hla sahuai em em ringawt mai. Chu chu nia an nung tawh loh hlaiin Rebecca Saimawi khan Mark Ray khan sak min rawn dil tum khan album album ah pawh album thupuiah ka hmang duh an nung tawh lo tih hi a rawn ti hial a. Ngawrawh Mark Ray. Hla hi chu phuah a awm a, kei pawh an sa chuang lai chu ka phuah ve a, phuah hi chu phuah a nia. Testimony chu testimony hla bik a ni leh a, thihna ko tlanga din lai bik a thisen luang kar a pek bik a awm leh a. An nung tawlh lo tih hi Lalpan hla chi thum min pek zingah thihna ko tlanga nun hlana chutianga min pek zinga pakhat Chuan i tap chungin Kraws kawng ka zawh zel ang tih hla te, an nung tawlh lo tih te, van pasal tha thisen far tawhna tih te, heng awi thihna ko tlang bik mi te an lo ni a. I sangam dawn a nih chuan a man i pek a ngai ang, a bus a ka rem lo ang aw, pen khat pawh i hnung tawlh a rem lo ang aw ka tih kha, umm chutiang chu lawm ka sak duh zawng ka nung tawlh dawn lo a ti ham ham a, i cho a thu ka ti a, ka cho ka cho a ti vei pang pang a. Ni le lei thu le sa rawh le i thu thu sa ta ngei dawn a album ah recording an ti dawn tawh a Bungkawn ah kan rawngbâwl laiin min rawn phone a hei a sound track engkim an peih tawh voice recording chiah kan ma bak tawh a voice recording ka tih hma hian ih a sound track hi i duh loh zawng pawh a ni maithei a chuvang chuan i lo ngaihthlak ve hrim hrim atan pawh zaninah ka rawn sang chu a rem angem an rung tawh lo tih kha a rawn ti a. A rem teh reng e, mahse rawn tlai hlek suh. Zaithiam tam tak hi mi zawng zawng thut hnua tlai deuha inla eng emaw tawkin an rawn kal a, mi thut nan han sizing phah vel a ka duh ve mi alo nia min a ran nih tur. Inlak celeb hi ka duh mi hlek lo a nia, inlak vip ka ti. Ka rawn tlai ngai lo, i hre reng a ti zawr zawr a, hre reng e, i tlai ngai lo rawn tlai lo leh rawh ka ti che alawm ka ti sam ve mai a. Ka tlai ngai lo a ti lawk lawk ka rawn tlai ta rauh sia chu mi zan chuan. Dawrpui an thenawm nula kha a nuin Makur i zaina ah hruai teh u chuan te sermon ngaithla ve se ka duh em em lo ti. An inngahna lama rawn tlai ta si ka tlai dawn lo ti zawr zawr si inthlahrung lutuk chak tawk a tlai hlau a rawn tlan phei khan i accident zan chiah kha. Darnawn rik hian a hmel ka hmu ta si lo a, eng tak chu ni dawn maw ka ti reng a. Tlai deuh a lehkha phek khat te hi kan secretary, kan treasurer, team treasurer in min rawn pe a, Makuri accident a ngaihtuam khawp mai tih kha min rawn pe chho ta mai a, ka rin ang ngei ngei maw a man pek a ngai, ka pe ngam a ti miau sia leh ka ti. A pui ka ti ve em em chu a lei te ka thler a. Hmun engmaw zat an thui a hmui a ka ka, a ban rawtliak a, a chal te ka ka. Va bawisawmtu te khan an bawisawm pawn nikhua hriat loh mai an hlau a, damdawiin ah phurh phei an tum chung khan a duh lo a ni chu. Pu Chhuante nen a ka tiam tawh a, man ka pe ngam ka ti a. Pen khat pawh kan hnung tawlh dawn lo. Bungkawnah taxi in min phur phei rawh u. Ka zai zawhah damdawiinah chu ka kal chauh ang. Pen khat pawh kan hnung tawlh dawn lo. Setana hian hnung tawlh turin min ti mahse pen khat pawh kan hnung tawlh lo ang. Mahse amah kha vai tan tak avangin damdawi lamah an phur ta a ni. A lei te kha an thui a nia, min rawn phone a ni. Tawng pawh a hriat hleih theih loh. Bungkawnah khan i la zo lo tiraw te la zo lo, hei a tawp zan kan hmang dawn chuan a tukah Champhai Vengsanga a car rawtah kan chho nghal dawn ka ti a. Naktuk zanah ka rawn zai dawn a ti a. I lei thui nan phelh tawh ami? Ka ti a, phelh lo. E, lei thuina phelh lo chung leh nghalin rawn zai hlek lo ang. A thuina peh palh ta se, enteh, engtin nge i ti ang? A mawh ka phur duh lo, rawn zai suh, rawn zai suh, i tel lo pawn kan kal thei. Ka ti chung khan ka hnung tawlh dawn lo, ka hnung tawlh dawn lo, ka sangam ka ti tawh, ka tiam tawh. Ai, rawn kal suh, rawn kal hlek suh ka ti chung khan Tawpzana rawn lang hlawl mai a, a thuina phelh lo khan hospital atangin. Zai tura kan sawm tur chu ka huphurh lutuk a, Lalpa a lei veng ang che, a thuina peh lo turin aw. Mahse ani hi min entawn ve a, keipawh ka lungkhawl zaih nei tum khat chu a thuina phelh lovin ka haw chho a ka program avangin. Ka lamna lama thuina zawng zawng a peh vek a. Hospital ah min thui that sak a, doctor pawhin i a nih hi min ti a, nia ka a nih hi ka ti ve mai a. Ani pawh thuina phelh lo chung khan a rawn zai ni. A aw chu hriat a har lutuk. A thu lam pawh hriat theih loh lei thlir na nana. Mahse zai ka ngaihthlak tawh ah chuan ka mittui ko chhuak hnem ber a la nia. Kan hawi vel thin a, a thu a lam chu hriat theih loh lei thlir na nana. Mahse tap lo hi ka hmu lo khawp. Mizoram a biakin lian ber a nih lai kha a ni a. A kawt zawng zawng nen kan khat a vek a, varanda zawng zawng te nen thutna a chhungah chep lutukin kan insai zing a nia, kan hawi thin a mittui tla lawm vang hle mai. A zai zo a ka hnung tawlh dawn chuang lo a la ti ni. A tukah Champhai kan chho a, min rawn phone zui leh a tukah inthleng tawh em min ti thleng tawh, keipawh naktukah ka rawn zai dawn a ti a, ngai lo ngai lo ka ti chung khan dar liah min lo beisei rawh. Amahin motor a rawn inkhalh chho a, la intuam bur chungin dar lirik hma hretin ka zawn a, taka rawn ding a, glass a rawn down a, hei ka hnung tawh lo a rawn ti hiu. Ka ngaihtuah Mizo te zingah pawh tuna nun zel chu thu dang ni rawh se. A ropui ka tih laia chu thenkhat chu lar tumin khelin an zai a, a thenin sumdawn nan an zai a, Commercial Gospel ka ti mai a, sum itin rawng an bawl a, kut dawh rilruin hlawkna beiseiin. Amaherawh chu rawngbawltu mi zia tak takah chuan retheihna leh channa ramah pawh kan mawi lohna turah pawh nei sela, pen khat pawh kan lungtawlh dawn lo. Tlemin hma lama pen lek a, Paula'n phuahna leh hriawmna in khaw tina hmuak a che, chu chu Lalpa Thlarauvin min hriattir thin. Phuarna leh hriawmna in a hmuak che. Chumi hmachhawn tura rawngbâwl tura Lalpana ko te kan ni e! Chuvah chuan vawiinah hian revival dik tak chu kan phurnaah hian a tawp lo aw. Kan nuam tih chinah a tawp lo aw. Kan mawi tih chinah hian kan tawp tur a ni lo. Lal Isua cross hi a zang lo. Mi tam tak cross put hi chu plastic cross vel niin ka hria zang lutuk. Duh duh tihpui theih cross kan tlan fua fua mai. A zang em cross lu tak mai chu cross chu ka han thlir a. Ka phur kang ve thei dawn emaw ka bei ang crown awm chu a tih chauh chauh lai hian keini put ve cross hi Lal Isua cross ni lo kan phuah chawp cross. Lal Isua cross ni lo duplicate hi tam a ni awm. Chuvang chuan vawiin ngai hian Lalpa thu i thlung mang leh ila. Kan pi leh pu ten thing ser an sat a, ka khua leh tui chhan nan hniak khat pawh ka tawlh lo ang. Ka thisen far tawp thak thlengin hmalam ka pan zel ang ti ngam ten thing ser an sat a, thing ser sat tawh chin te chuan hniak khat pawh an tawlh tawh ngai lo ang hian. Thihchilh a nuam tawh thin ang hian keini pawh Kraws-ah Lalpan thingserh min sahpui tawh a, a nu zui a hnung lam hawi a kir leh tawh lo, hnung tawl tawh lo tur atana Lalpana koh leh hun tawh te kan nih angin vawiinah hian min hunna theuh, rawngbâwl tura min kohna zawn theuhah hian rawngbâwlna hnung tawlsan lo a, hma lam pan a pen khat zel a, hma lam pan zel turin Lalpan min haw a, min ko a ni. Chutiang taka hma lam kan pan zel theih nan kan sawi chin tawi te hi Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, i malsawmna kan dawn i chhiar sen a ni lo a. Nangmah atanga kan mawina te, kan hlut vena te, kan zahawm vena te, Hmuh theih lang thei malsawmna kan dawn zo zai te chhiar sen a ni lo. I hming avanga kan kalsan leh kan chan erawh hi chu chhiar tur zungchal thliah tham pawh kan nei thung lo. Kan zak a ni. Kan zak ngawih ngawih a ni. I hma kan din hunah hian sawi tur kan va nei dawn lo tak em. Vawiin atang chuan kan hma tuarna i chhawp ang ang. Kan put tur atana Kraws i dah ngei chu lungawi taka pu a, hmalam panpui ngat ngat ngam turin tuar ngam Kristian, rethei ngam Kristian, chan ngam Kristian, mawi lo ngam Kristian atan nangin min ko theuh ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.